le hey voi ni som ni September sang ni le som ni pathumania Triumph 400 oh speed 400 hey Mizoram ma saber aron thenga kanan box don ni cái lẳng lur don ni ka nice so mi lo lak lai la video to mi box lai ta oh mi tingin nge la a te ren ron le ma ya gari nai dein select kan wam don ni le kanan box sang aspect line of the Photoshop that pula pai ko mai packing to pat mo Thank you, give it. Đã khẩn thị lâu đi rồi. Test ăn pháo xí rồi à. Cái mút thầy đó sẵn khắc chú. Blue Dart YouTube bà hắn chứ mà Blue Dart thì các bạn cái tỷ siết sẵn thì hay thế là tất cả các cái đó là Blue Dart nên các thằng các chiếc sai đó là en qual si hang o không dùng gì đó lo hong lo se nei tu pa tu sian ti hian kan Triumph speed 400 di 40 bph bhp ni ta chuan kan soi ve ang tem liquid coolant ania chuan in 4 valve DOHC ani ta ni chuan in ato ka hi 37.5 ani ta 6,500 rpm chuan in 6 gear box
anita chuan dual channel ABS amalam pang suspension hi 43 mm mania chuanin $130 wheel travel kan pinangan ya arit lem lowa ke ji za sob sari le parok chawnia asik thi 790 mm ani lo ta chuan enge kan hlashiat tur tul om le o liter som le pathum aleng ani chuan soi ve do mi oh a torque 37.5 hi 30 newton meters of torque 3000 rpm tam zo ki pe chu para chu na ko aring lu to krasiat phak lo anal don he mai enge mo soi mai ka nei vem le kalau screenshot ve nu ala kan soi single cylinder dikha an soi ve lenga video apel zo lai de lo kan pui lo kan tel zo te a fork ka o ahe sam poi kan tel zo lo wen sing lo la QMS avan class ve he chu ko lok hey kan lo trong ve cameraman trong arem chuan speed series so hi an headlight a biala speed twin te street twin te pon yang chu amaro chu am taka ngai kan zoom wa speed 400 ti a headlight chu class berani a headlight hi class ber ke ni muna na chuan speed twin 900 te 1200 te kha en ta ula ai ang trap thowa ma ro chu speed 400 thi a headlight na chu class kan ti so ke ni chuan ama ro chu man chuin khawa ha chu thil dang ania ama ro chu speed 400 thi a headlight na chu class kan ti so kan ni tian QMS a hian ati so trap ama ro chu film khuranga ya ni siam lutuk lawa kan chem hi chu ti rual chuan hei inverted fork te gold amoi em hei te hi vai khat chu ti sual vai chuan ril ru ha na tham ania san chu mi pa bike lom te chu kan hringa a khem hlek pon kan mu thei lo ni maya mei chia makeup ne nan chua an mai ab enge mo thila kai zewa an boyang kha ni ve mi patan chuan chuan kan uluka ni hei blue dart an on thona him thaviewin kan hria asir helai an tuam lo zinga hian hei helai asir te a barren mirror type na tur te le helai a leg guard thi chete aron shoot ve chu zong chu him lo lai ani him thavia ni blue dart thi dan fak le ni blue dart ni bike lei chu ni se kan khal senga ni pueme sa de chu ladak kal an nia kal kat atra khal ho ta chu tan chuan mi thak kar lo wa thena ni a ke ni ang tan chuan lung lei kalpo a fight ngai ani ve wangin ani tuka mi zo zinga biker kheng thui hi nom chuang lo ani lada ka kal to a tu na hian Europe lam te pola kal nei the ni unbox zo ta unbox alei tu pa kha rin cha bi den thum se ka lo la nge le moi về khu ni petrol kan thuna nga kan ti nung leng le Mizoram speed 400 has a ver
Mizoram leilung ah kan start do ni. Ari ring khop mai do ri pa pa ni. Toko. À. Atlete ulah kan ini. A module switch module how te po tilang vela a grip po vonanuam chuan hetlam panga kan onang o ole ruwa sura wangin kan la chok theilowa ron sur na sa zwal chu re ta ai ei zamina ka moto la tu in zawai in mangtha motu photu